Inhlan Piangthar Theih aniem Ziah tu Prince Nick Gemini Triket pi Piangthar na hi khovera chung pa poimot bertur chatuania niring dona amai ro chu kan du tholu tukna lama hian thil ti swalhom tak ani ve thunga thanim ngai de ule smart tak hian shemmun lama in shoiluna kongol samdak ani ve bokani pathian khongai na azara rongbol tam tak kalo tong ve tereng maya rongbol tu tam tak hi chuan Inhlan Piangthar tir hi kan tumber ni hian alang thina achan pui ber nia kan hriat chu kan thanim ngai luat tu wang ka ti mai kan thanim ngai ate rongbol na lotling nei kan tu na te hi kong dik ani silo chuan Ziah don chung silowa bigina lam thei tura buat sei ringot atok lowa vanrama lam thei tura buat sei an ngai sia tam tak hi chuan kan rongbol dan kong hi kan thlak a thulani pathian kuta tluk lu le himdang khovela hian a om ho lowa Piangthar na konga ero hi chuan ani ho lo thung Inhlan mai ro iswa zong simla pathian hma in puang ro ring takin hna puang mai ro setan ita ka ti to lo pathian ta ka ni to kanin ti tira chutiang ang mi in atia trong trai le lam alo chak hian Piangthar chuing kan chua kan mu Piangthar mai thin ni ber hian alang ma se hi Piangthar na ani ho lowa Inhlan le hna puan vak le pathian ma so kan puan kan nei vak hian kan Piangthar pha lo thuthung lui hun laia mi in thil an ti suala sual thoi nana remna thil lan an lan rengin thisen a chuange ngei angaya thisen chuak lovin sul ngai damna hom tlat lawani bo chetna awanga kan ni na sual thoi nana thisen chuak kan hria chumi thlir chung chuan kan suang tuana nen chuan kan tung traya mithlain I suwa tur lai kan hmuwa mitui tla chunga tung train kan lan chiama kan thla muang thei chung lo ni engwange ni tang chandamna kong ani ti kan hria ma se kan thla amuang thei chung buk si lo mangang ru takin ring tu nun kan zo kan tum ta thin ni achan chu palung ngoi na tak tak kan hrelowa Inhlan kha Piangthar na na man kan lo tum towa kan Inhlan awanga Piangthar tai mo kan in ti thina nena kan puan rin do awanga sitana ngam tariau emo kan in ti thina kan buai thina ni ka thian ke ni Inhlan na hian patin lunglama kan sual hi athai bo chazo lawa chuwan chun Inhlan Piangthar Theih ani rawani lalpan ro puina changro se